episode 2 ronin tran na chuan Wengshenga chu misual pol thi hian an lo uma chu ta le a chi chu ronin lanin chung misual ho po chuanin red assassin ani ti an riat chuanin lavin an tlan che chui ta ngala Wengshenga po chuanin kha display le na tanga kanin than than no khanin hei iron le le ta lom ti in ma se a chi chuan a chem chu la in akal bo san le ta ngala Wengshenga po chuanin ngatinge mole ati sapa chuti lai chuan kawyai ron thleng ve lein chung misual ho tlan chia mu thu chu amastar Wengshenga hena chuan rilin Wengshenga thil ti veke moti chuanin Wengshenga chu afak le luama chuti lai chuan Wengshenga pum chu ron or main kawyai po chuan eril atramani mo ti in chuta Wengshenga po chuan o ti in lo chang ve maya kawyai po chuanin a chen na lama zui ho tur chuanin atia a chuan ai tur ka siam sakang che atia kawyai omna po chu an vathleng ve ngal maya chuta kawyai chuanin ati fai man lo wang te chuanin amastar Wengshenga hena chuanin ngaidam te chu di le ngal chungin chuta kawyai chuan apple helo ai ma support ro achung lama po sonin khothliar na nuam taka omania ti in zu en chin tur chuanin atia ama chuanin noodle chu siam sakatum mani chutia a chho pha chuanin a moi hle mai ati sapa a floor chung a han thlen tak tak chuanin khothliar na chu alo moi ngang mai ama po chuanin ram chu alang nal khop mai an tile sapin chuti lai chuan kawyai po chu lo boi ve char khop mai in Wengshenga la chuanin aslai mu azo to wang chuanin dam kho chua chu har sadon reu in a ria chutia ama te phun miel lai chuanin kawyai chuanin ai tur chu kasiam zo to e ti in Wengshenga peturin awa chho ve le ngala Wengshenga po chuanin arim tuingang mai ti in ayang le antia chutia an ai miel lai chuan Wengshenga chuanin kawyai hena wuyu siri chung chang chu azota wuyu siri chu display len bulloka om ani thu le ama chu tlang velina hol bet vek ani thu chu harila chung tlang te wang chuanin bai le lak vel chu har sa le in attack lam chu har sa le a an ni wuyu siri tan chuan defensive lam chu an thathai hle ni in a soi boka chu mai po chu ni lovin great family te po chuanin an pui ve bok ti in a soya chu wuyu siri a chuanin in tha vel hi phal ani lawa chu mai ba ka apon lawa po chuan in tha phal ani lov thu chu a soya chutia a soi kol du lai chuanin Wengshenga chuan a center vel chu a him viong chumo halotia ma se kawyai chuanin a him lo thuin a lo chang a chan chu wuyu siri a hianin taxi asang em a chu wangin poisa hi a hlu em ani chung te wang chuanin mi pui te chu an har sa hle a in tha vel om lo ma se khosak hi anom te faran lo ani chu mai po chu ni rovin chu wuyu siri center a chuanin permit nei lo chuanin chen theina chan sa om lo thu chuan lo chang ve lein Wengshenga po chuanin wuyu siri lam en pha chuanin chum jing vela tam du mele anti kol le duwa kawyai po chuanin chu huna chuanin high level assassin te chuanin mun an chan that tu te chu lo hril luamin chuta Wengshenga po chuanin assassin ni turin registration chu ti ve ngei chu atum ta a chuti lai chuan Wengshenga chuan kawyai hena chuan in zel ngai lo wangin level niam te assassin ni kha ti in chuta kawyai po chuan master engkim i hrevek ani hi male ti in alo fak le luama chuta noodle chu ai zung in avai chuan alo ai zo to ta reng mai chuti lai chuan ama hriat tok lek hianin he assassin registration hi ti la chuta ka hlotlin chuanin level sang taka ka in apanga ti chuan khopui him zo ka cheng thei to mai don ani ti in alo ngai to neu newa chutia thila ngai to neu pha chuanin anodul chu alo zo reng to maya a han ban le che chuan engma lo om to lo chuta kawyai hena chuan adang ala omem ti in azot ta ringota kawyai po chuanin phu tak hianin ola ome ti in valak vele main chuta Wengshenga po chuan alo ai zo le ta zung mai le thleng te po chu atam ang reng to khop mai chuta le Wengshenga po chuan ato pa chuan kapur ve thei ta e antia thleng sil tur la chu atam ang reng khop mai kawyai chuanin
ka thil khol sa zong I ai zo vek mai don alom le an ti ta ka chuan Wengshenga line ka crab chi wei kha tau te a in thak wangin ka pum hi alien su talom le alo ti ol sam the na he ka choi ma hi kala kham chiang re hinim ala ti le nga la chu ta le kawyai chuanin aman la chu khodang aya alet soma asan thu lo soi tamya mai le chu thu Wengsengan a hriat chuan mak chu ati ve ang ren khop mai chu ta le kawyai bok chuanin chu wuyu si tria teksan ziale thileng mo ati sual hek chuanin tha chu ani don lo na a ma se thileng kim chu atau le chhong do ani kawyai bok chuanin teacher lungai lu tuk du su hei kasum se sa mang te hianin business te chu kan hong do na nia nang la intelligence ya ithil siam chu kan thal thai ngodang ti in pur tak hianin an soilia Wengshenga chuan ani le ka thil nei sa zong te khale ti in alo zota chu ta le kawyai bok chuanin nuam ti lo to khianin Linchon City a sum zong kha chu he kan in te leinan hian ka phang vekalo alo ti hala ngai dam chu dia le lopin chutia ka leilo chuan nang ma lo lom lu na tur mun ka nei don lo sin ti in a soi kwal du le maya Wengshenga chuan a thil nei sa ho chu han soin kan omna la a thasi chu ba ka dor lian tok ani si chuanin thil lei tu lan thanem khang zong kha ka hriat lovin I khor le vekamu ti in alom lo hmel khop maya kawyai la chuanin ngai dam chu alo la dil ve me ka chuta ama soi tong bok hanin business te kan hong don lom ti in a thlem ve le a Wengshenga po chuanin lo rem ti ve to mai in chuta thleng zong chu lain ama chuan sila tum ta mai le chutia akal pha chuanin Linchon City kan thil nei kha chu thai hil dei ro ti in kawyai po chu tho huai in chuti lai chuan kalaka hianin thil thup nei ngai su nangma wangin karel ro ha thei lu tu midang iti lungni lo huna chuanin nangman itur pha mayang chung thil ho chu ta na lo om lu tu he khovela hianin nang lo thian dang tu ma ka nei lo chutia thu a hril mek lai chuanin kawyai chuanin hun kal to chu hriat chua anei to or maya chu hun kal to chuan a thian ni om tak pakhat chuanin nang lo dang hi thian ka nei re lo he khovela hian alo ti lai chu a hre chuak ta or mai le chu mai po chu ni lovin nang hi ka chan phal lo che ani ti in atan chuan anun na alo hlan ni om tak ani chu ti rol chia chuanin Wengshenga po chuanin nang hi ka chan phal lo che ni ti in chu thu kawyawin a hriat chuan nuk ulin atap lo cheu to ani chu ta kawyai chuanin kha thu kha hun rai tak chung tu mai min la hril tangai to lo asin ti in amit tui tla tur te chu an hrolin a in fui phur le rama nak tu ka master itan hian ekrais ka siam sakdon chenia ti in a phur le to khop mai chu mai po chu ni lovin assassin association a registration inai huna karon kalve don nia ti in kawyai chuan phur takin aje hril lea le lama tla display len lama chuanin songminga chu aron lang velea apai thon chuan alo zialani chuti lai chuan mi pakhat ming hriat lo hi aron kala songminga po chu alo la thi re lo ti kan thra thai ta atuk po chu ronin her chuak velein assassin association lama chuan an vakal velea hei hi UUC tlia ommani season 1 la en chuak ve ri lo tan heta hianin Linchon City atang khanin display len kaltangin Solet City a Wengshenga akalani kha chuta le Solet City po chu himto ka hriat lo wangin tuna hian UUC lama om tumin assassin association a in register hi alo tumani chuta le registration ti na tur po chu an lo thleng ve to reng mai le kawyai po chuanin thuam zia chu a hril kol le a helai cycle a hianin ti tur te chu an da mai thina an ming chu ziakin eta hianin an tar mai thin ti le new customer nangma nga registration nei tur te tan hianin tesi pathuma oma ti in alo hril sa thlap chuta an counter hak tu nu a hmu chuanin Wengshenga chuanin a hmu to nu ani ti chu hrethiam ve ngalin ama ni mo alo ti sapa vakal nai devin kanin mule ta mo avatia chuta registration an ti tu thu chu hrilin Wengshenga chua a ming alo zota Wengshenga chuanin
ming thlakin tulang an hi thuin alo chak chuta tulang ti chu lekhatea hian aziaka cycle an hmu ta ka khanin a theilut chuta le I hunan tran ti in assassin aum sa te ho chuan an ron attack ta ngal Wengsang po chu tlan cheve le ngalin an ni po chuanin zui ve ngal zelin lelama luwen hawa in chu lo siam tir ve mekin asiam to pala chuan kalzawe ati rol che chuanin Wengsang chu aron thalut le ta thil chu aron ti chele evek chuta luwen haw chu amang ang ve to khop mai chuti lai chuan ama tu te bok chuanin an ti chet na ngai bok chu an ron ti chet sak ve le a anu rei lo te a chuanin mi chiwin hera po chuanin a thleng ve le to chuti lai chuan ama zui tu te po chu an ron thleng ve a khapa kha in sul po tum lo tlan chet rongot ngot a thiam ti in an ron phun lut miel miela chuti lai chuan kaw ye thian ani hi ti in alo fak thiam khop maya chuti lai chuan assassin pakhat chuan chem hianin a ngonga alo tin ta chat mai le chuta le chiwin po chuanin Wengsang ne hena chuan ani hi a thidon nge ti in alo zota du than na dang chu enge inei le ti in alo zot chuta Wengsang po chuanin kaw ye bai tu chu attack ve le ngalin kaw ye chu a chan him theya chiwin pok chuanin es vai ni na po chu I pa se hatia es vai thum na chuanin assassin pakhat jet pendant nei I zonga chu a jet pendant chu iron lang ti ania chu test pathum na meu chu a har save du nga tang le anu le chuan kaw ye le Wengsang po chu ho in an ho pa chuanin chu a test vai thum na tur chu angai to uluk le a chuti lai chuan kaw ye hne na chuan chung jet pendant nei ho chu zir chiang turin atia anu dewa chuan kaw ye po chu in lama ho in chuta chuan Wengsang chu a thuam fam kimin alo in bel fel vek towa chuta kaw ye chuanin ngatinge ti in azota desperate lena akal tum thu in alo chang kaw ye po chuanin a thil hmu chu chu rilin yesterday assassin anti ho boss chu CRA ani thu chuan alo changa chu pa chuanin he we use it ya raw material zong hi ama thun hnuaya da ang velani ti in lelama po chuanin luwen haw te chu ron lang velein a mystery roi pala chuanin I choi tir don loim ni ti in alo zot ve seka ma se luwen haw chuanin kam hel riat ani ti in alo chang ol sam then maya atuk aron in her chuak velea Wengsang po chuanin chin arya te chu en thlain ma se ama jet pendant kher lak chu atum ta hau lo abul loka voksa zuar pa jet pendant nei thu chu hria in chu voksa zuar pa hena chuan avakal ta ngal chat maya chu pa hena chuanin business omdan tur le raw material zonga chin arian thunai na anei thu le thudang business graph pui tura asom na chu ahila chuta chu pa po chuanin alo pom du ngal mai bik lo Wengsang ala chuanin pom ngei tur chuanin atia chu ba ka ajet pendant chu adil tabok chuta le chu pa chuanin voksai le don lo chuan kal mai ro ti in alo hau ta ngek maya ma se Wengsang chuan an business graph na tura athil siam chu chu a ai tir china le chu pa po chuanin tuya tingang mai topa chuan a jet pendant po chu a pe ve ta maya association lama po chuanin chenwi chuanin third test po chu I pa se alo tia tuna chuan Wengsang po black killer cut chu anai ve ta tuna chuan assassin official takin ani ve ta ani chu mai po chu du tok lovin Wengsang chuanin chu an counter hak tu chenwi hena chuanin a personal assistant ni tur chuanin asom ta meu mai le chuta chu nu po chuanin poisa lam chungchang chu lo zot halin poisa lam chu engma anei lo thu chuan a chang ve maya ma se chu business and growth na tura pui tur chuanin angen ta tho ani poisa ya chuan thileng mu te hi apia